Hello, testing, testing. Oleh mani ka video kanin Pixel 4 unboxing ka karon nito kata kan eSIM apang ka tito ka kami ka eSIM activate dan claim karon tilang do na he video hian eSIM ka enge ni ti ka activate dan ka tilan main toy ting ka senga SIM pa ngai phone kan thun thin ka SIM anita chon eSIM kan ti chu chu embedded tinan tani embedded SIM om zia chu embedded SIM kan hmang kan ti chuan kan phone kan SIM kha hemiang kha ai embed sa ti na ani chu atoi zawng in ti chuan khami SIM in embed sa kha eSIM kha activate thei ta ni kan network Airtel ni emaw Jio ni emaw khang eSIM support network katingang nei ho kha khami tang khanin an data kha kan download anga chuan kan phone kan eSIM kha kan register anga ting chuan SIM card hetia kan hman thin lemlo kan phone hi I alo nung ta ni chuan Airtel ani emaw Jio ni emaw kan number thaw kha thakeng khanin eSIM phang khan anu ta hemi SIM card kan tiang tak kha ngai to lo chu eSIM ani ta chuan eSIM activate da tilan mai eSIM man theina phone kha atlem maya chiar tham le goma tu na hian screen a hian tlem alar zual ho kha katilanga nga iPhone te tin Pixel te tin Samsung phone then khata eSIM man thei ani to a ting chuan phone dang po man thei anani mel thawa chutlai te chu tuna ri chuanin eSIM man theina phone hi heng ho karon tarlan ang ho deuh chau hi ni ta ni ti chuan eSIM activate don khan Airtel bit karon soi don tu tuma hian Jio chu an office kalanga ya han book te nga ya kating han ti dan kha dang lam deuh leka Airtel ro chu kan number nei sa kha eSIM kan convert du chuan all some te in amuna kalanga le ni ti the chutlai te chu karon enter don cheu ni tuna kan en don ne eSIM nei na o ti hian ka phone hi lang themo network kha network kin hunga network pom thlapa ti chuan SIM tray hi ka phoi dei chin don ani ka phoi dei chin anga SIM tray ka phoi a om zia chu hei SIM po kham lo rim shima SIM tray a hian ka phoi a chu ti chung chuan hei ai focus hem o kan hmuangin signal kha alom thaw ni network kha lom thaw a chuan hei SIM tray kha ka phoi dei a ning chuan eSIM kan hman chuan SIM card ngai lo khan kan phone kha ti hian alo nung ta chu ati dan tuna kan en hal don ani tunai lo ena Airtel kan hman chuan a mas saberin kan phone pa ngai SIM card kan thuna anung sa khan I 121 a message kan thon masaber don ani chuta chuan kan message kan thon tur chu eSIM eSIM kan tianga chuan kan email ID kan chunga chu 121 a kan thon masaberang Airtel in anon reply nga langa ta hian kan phone number kha email and register to chuanin thil dang wak ti ngai lawa ama ro chu tuna ke ma anga I message in don chuan 121 kan call anga 121 kan call a khan call in lo chang anga ta chuanin kan balance check na te kham chi sang kha aron oma chuta chuanin amenu kha kan lut anga ai ang vek kherlo wangin tuna ka ludan step kher kha ka soi lo nga achena chuanin balance check na prepaid services ate ka luta ting chuan amenu kha ka ngai thazela atopa press 9 to talk to our executive ati huna han 9 ka meta ti chuan an executive nen han mishing nen kanin beta chuan chuta chuan kanin bek huna chuanin ka shilta eSIM activate ka duwa email register ka du ka te ka phone number a hian ka tia chuan ka email ID chu ka shilta chuan ani chuan darkar somli pariat nuwa I call I rondong idonga confirmation chumi huna chuanin a in activate ang I register ang kha ti phot ta ni ti chuan ka ngak ta ni kha ka nga ka mahse call kha ka dong chuang lo ni chuan call ka dan lo wang khan ka call ta chuang lawa ama registration process tho kha SMS a
1 to 1 khanin eSIM ti kha kan thon le ta chuan chu taka thona chuan tuna karon screen han karon tilang menga khatenga tuna in huang khanin message kha ka dong ta ni kan ka email khan lo register to ti kha achiang ta a ti chuan kami message a khan one reply tu ni ta ni kan confirm chuan one in ka reply a ti chuan thank you anon tinga la confirmation call i dong hang ti na ron ti le a Airtel ringin call chu ka dong ta nge ya chuan chu ta chuan in call thawin aron soya chuan press 1 to confirm eSIM something kharon tia chuan 1 ka hme hnuwa a call chu atikhan atop zui chu ni tamaya chuan chu mi hnuwa chuan in email kha i dong anga chu ta chuan QR code scan tur a omang ti te aron om ta ni ti chuan email chu ka dong ta ni QR code khan ron thon ta ni chuan hemi QR code hi ni kan eSIM activate na tur kha ani to a chu kan phone thar khanin kan activate to ni activate dan tur chu settings a chuan networking internet a kan kalanga chuan hemi hi kan activate do hian kan scan huna khanin internet through a ai activate angai wangin he phone a hian internet kha phot angai ni chumi ti tur chuan I kan phone masa nungsa khanin hotspot emaw wifi emaw in internet hemi phone a hian kan connect phot anga kan eSIM kan activate mai na chan chu hemi kan scan kha internet atanga ai activate angai wangin ti chuan hemi ka phone a hi chuanin headline plus a te hianin add network om ta chu ta chuan headline hianin download sim alang the emaw download sim ti lo om ta headline hi ka select a ti chuan next ka ti lenga chu ta chuan hei scanner kha lo lang ta ni hemi hmang hianin ka QR code kha ka zuk scan don ta ni chuan kamia kha ni ta hian a profile la ha kan download don ta ni chuan kan download anga ti chuanin kan network kha aron om to mai don ani chuan ai kan eSIM ha kan download to aron in activate nan khan darkar ni vel alanga ya hemi ron nun ma khan ing chuan kan hak le deuh charanga darkar ni liam hnuwa kan phone thara khan sim card om lo khan aron nung don ani hemi atira ka ti hianin darkar ni hnuwa khanin network kha ron hu chuang mi alowa ama ro chu ka phone kha ka switch off a kan restart le khan eSIM kha alo nung ta signal kha lo mutta wa chuan ka sim card pakhat a hluya mi kha chu tikhan athi tak maka kha eSIM activate dan Airtel B ka anita chu ting chuanin akal hmang kha om ta saita ang khan Jio te ang kha chu an office akal deuh kher kha ngai wangin ya boi thla ka deuh leka tunlai lockdown ni nen Airtel hi all samadi han SMS mangin kan ti phota te chuan confirmation te ni hnuwa email a QR code lo thlenga chuan chumi QR code chu kan scan a chu ta tang chuan iron in activate ta mai ni darkar ni a hnu rei lo te a khan khatlai te kha eSIM activate dan kan ti chu ni ti zawng kha ni le me ro se